Awle hei ah ramhnuai a kan thawhpui hnam pasal tha Lieutenant K Lalthanzaua sangkhat zakua sawmruk pariat March ni khat khan heti laiah vanduai thlak tak maiin 18 Assam Rifle ten a kap hlum hlauh mai a. Tunah hian Pu Ke Hmingmawia heta Mualthawm South upa khawdintute helaia kan Lieutenant an kah hlum tak chanchin emaw helai A chungchang thu sawi turin Pu Upa Ke Hmingmawia kan han kawm leh dawn a ni. Awle ka lawm e. Hei hun a rei tawh a, sawi fiah pawh har viau awm e. Mahse hei mahni hriat dan ang ang chu kan sawi ve ang e. Hei rambuai kan nih kan hre theuh a, tuna kan ngaihthlak tak ang khan sipai an hrang hle a. Sipai petrol leh kan veng nu ho nula te tui chawi kha in tawk lawiin ti ta mai ila dik awm e tuikhur mawng lam atangin sipai an chho va tin tui chawi te kha in lam atangin an kal a an haw hman a then chu kawng lakah te pawh an in tawk a sipai te leh tui chawi te kha tichuan an ngaihtuah ru khawp mai kan ngaihtuah ru khawp mai an tia reilo te silai a ri an ti leh nghal a. Tah chuan keini hi chu khaw chhungah kan awm a, a silai ri pawh chu kan hre lem loh a ni nghe nghe a na. Chumi ah chuanin tuna eh a ruhro an zawn mek a thlan tuna OMA in an laih mek a hi umm pu Thanzava hi eh bawihsawm pawh kan duh khawp mai a thian pawh civil lama thawk a ni a chu chu Rualthanga a ni a bualpui veng a ni a chu chuan ni hi A_D_C civil lama thawk a nih thung a ni tichuan chutianga tuikhura chhak thlang lam atanga an rawn kah takah chuan an pahnih kha vanduaiah an tang a M_N_F thenkhat kan venga mi ngei te pawh kha an tel ve nghe nghe a amaherawhchu vanni pawlah khan an tang hlauh a. Tichuan khaw mipui te an hria in eh an chanchin te khan an hriat. Le hei Pi Lalchhandami tunah hian kan kawm dawn a ih helai ih khawtlang ina chhiat tawh chungchanga an lo buaipui dan te Pi Lalchhandami MHEP hruaitu kan kawm dawn a ni. Kawm na hum tha min pek avangin ka lawm a, hei U Thanzau te thih lai khan naupang te kan la ni a, an chanchin hi tam tak sawi tur ka hre chuang lo va kei chuan Tlani te in kha U Thanzau a awm thin na a ni a, amah a bik a hi chu amah hi ka hre chiang ve a, chu chu ni an chanchin tam tak sawi tur ka hre lo va, naupang te tak te te kan la ni a. Chuvang chuan a chanchin lamah kha chuan ka kha tawk mai sengin nia hei ih ram leh hnam hmangaih a nunna hlan te an ni a, an ropui em em mai a, a ruh ih an rawn lakna chungchangah hianin inbuatsaihna em em kan lo nei lem lo va, ih inhriattirna te pawh a awm lem lo va MHP zawnah pawh. Nizanah te kan han ngaihtuah chuk chuk a, ah amah kan chawimawi ve theih nan tiin thil eh beitham tak mai pangpar te a kuangah te dah ve ila tiin kan lo inbuatsaih ve a ni keini a nih chhi te chuan tih kha ka sawi theih tawk ni mai rawh se aw. Vawiin ni 25 pakhat sang ni 25 ah hian hei Lieutenant Lalthanzava ruh la chhuak turin mual Mualthuam South ah kan awm a Pu H Remthanga MUP Upa Pawl lam kawmna ka nei dawn a helai khawtlang. Ina min lo buaipui dan leh min dawnsawn dan te pawh a ni ang chu. Tu leh tha a tiangin kan lo kal chhan hi sawi turin tunah hian kan sawm e. Aw, ka lawm e. Pu Papawl aiawhin lawmthu kan sawi a ni. Hei tun Pu Thanzaua ruh lak chungchangah hian hei keini Upa Pawl te pawh engmah ni lo mai la kan han tel ve a. a chin chhuakin engmah hi han sawi hman a ni lo a min lo hrethiam ang a. Tichuan hei vawiinniah hian Pu Thanzaua te Pu Rualthanga te heng ang te hi kei hi kum 18 bawr vel ka ni a khalai khan chawpe turin kan zuk kal lai tak a ni a mahse an ral do ten hmelma en an lo en tak ah chuan tikhan kan tlan hawng ve leh ta a kan chawken te nen khan in lam panin kan tlan hawng a kha kha an ni dinhmun kha an lo sawi tawh a kan upa ten a lawmawm a tichuan hei vawiinniah hian keini upa pawl te pawh eng emaw zat chu kan han thawk chhuak ve a mahse engkhaw kha chu kan ni lem lo reng chungin kan tawiawm ve a ni tih kha he Zoram khawvel hian min han hriat sak sila tih hi ka duh vangin ka han ding ve a ni e ka lawm e. Vawiin hi ni 29 thla khat 2025 a ni a, hei Mualthuam South kan kal a, kan kal chhan hi ram tana lo mar tar tawh Lieutenant K Lalthanzava. He battalion ram na a lei taksa a inzalhna hmunah hian an lo kal chhan chu a fanu ten Southern XMNA ah a ruh lak chhuah sak ai chhuah sak an rawn dilna tihhlawhtling tura kan inbuatsaih a chumi kal zelah chuan hei Mualkhawm South VC leh Uaime te Kan han be chiang a, an intlawm ngai takin e a theih chin chinah kan pui ang che u an ti a. Kan lo kal a, hei kan thleng a, chaw kan ei kham a, thlan mualah kan awm mek a ni tunah hian. Awime thalai ten thla an lai a, hei hi Zobawk a vui tur a ni a, kum tam tak helaia lo ram muin A lei taksa zalh ni mah sela, awm ang ang te hawn thei a, a fanu te awmna bulah a ruh hi zalh kan tum a, chumi chungchang lo kalin kala te mikhual hi XMNA member pariat kan president te nen kan ni a. Chuan kan zavai hian mi 15 kan lo kal a, chumi chu helai mualthuam khawtlang ina min lo hmuh a min dawn sawn dan hi a ropui hle mai a, kan beisei leh kan phak kan beisei leh kan tum aia nasa in min lo dawng sawng a min lo hmuak a khawpawnah chuan VCP inah min hruai a chaw te kan ei a. Hlim takin hun kan hmang a, tunah hian a thlan a ni mek a, thlan kan laihchhuah zawh hunah kan awm dan tur te chu programme an lo duang a, chumi an programme duan ang chuan community hall ah te kan hmang dawn ni awm tak a ni, a ropui khawp mai. Zoram tana nunna lo hlan tawh tu te. A vanga vawini hi hmang thei a ni. Lei taksa chu zaliamin awm tawh lo mah sela ram tana nunna an hlan a, thisen hi Zoram tan hian a thlawn lo ang tih hi Zoram mipuite hriatah kan puang duh a. Martar te thisen hian Zoram thalaite hi min lo la au kir leh ngei ang tih kan ring a ni. Ka hmun hma vel hi tian a chian nan video in kan sawi thung mahse hetah hi chuan a zeh chi dawn lo maw. Bye bye ru le, le ko ko. Bye bye ru. Oh. Ba na don em. Mavina. Zanah youtube ah in lo en dawn nia aw. Chanchin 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 tharah te in lang dawn ania aw. Nakinah nakinah a rawn share tur tur mai ang chanchin tharah maw. Signal a tha deuh i video in kai ka la mek mipui mawle. Mipui video in ka la mek. Kan la kual ang e. Rama te nen chuan ramhnuna te nen pawhin ang ve deuh ro alawm. Hetah ka lo an sa a, niminah ka ang kal. A thih leh a pian inkar a kum a ni. In tan kan.